Bawm tlakna hmun hi ka han en a hei kan in a siper in a tih chhiat nasat zia te leh heng hmun hrang hrang a fuh dan te aw bawm per a nih chu a hrang hrang a ka han thlir hianin. Pathian venhimna kan chhungkua kan nupa na kan han chan zia hi mak hi ka ti lutuk a, Pathian thil tih mak hi a tling a ni. Hei heti laiah hian kawngka te hawng hian kan pa hi a chhungah hianin khawimaw kawngka te hi helai zawnah hianin bible a chhiar a chuanin kan fanu te hi te ber te dar sarih velah hian tah zing tin hmun a phiat a mahse tukin chu biakin hnuaiah tawm turin ka tir a kei kha hetah eirawng ka bawl a ni hei kan pawnah hian hei hi ka eirawng bawlna thuk bul hi hei kan bike room a nia kan bike room te kan bike room chung hei sikul ventilation te hi hei heti lai te heng te ka han hmuh hianin. Pathian hianin a kut chak hian kan nupa hi kan chhungkaw nun nei min lo veng him hi nia thil mak a tling ka ti a ropui ka ti ka ta te hi a chhuak a hei kan kan eirawngbawlna zing chawhmeh tur ka sia thir bel te kha lei rawh sat a. Aw Lalpa i venhimna kan chang ka van lawm tak em he kan ram buaina avang hian keini chhungkua chu kan thi tawh dawn lo tih ka thinlung ah hian a lian tlat mai a mak lutuk Pathian venhimna kan chan zia hi. Kan pindan han lut ila. A naute hei kan kawngka pui ania hei a chhung lam atang a chhe vek a hei kan khum kan khum hi a bar vek a aw heti laiah hi darthlalang nawi kan khumah hian darthlalang nawi tam tak a awm a hei darthlalang nawi te kan khumah a awm mahse Pathianin min venghim tlat alawm. Kan Pathian hming fakin awm rawh se keini a chhiah loh tlawm tak chhungkua te min veng him tlat hi ka van lawm tak em aw Lalpa theih tawp a i rawngbawl tur chu hi kan dam chhung tih tur a ni tawh e a mak ka ti lutuk a mak ka ti lutuk. Min lo tawngtai pui te zawng zawng Lalpan leh tam takin malsawm chu rawh se.